Pathian thuah hian a vei lam leh ding lam a awm a, a vei lam chauh pawh tual chhung thuhrilhnaah chuan sawi ta ila, a dan a zau lem lo va, a him tawk em em mai a. Amaherawh chu evangelist kan nih chuan Pathian thu kan sawi a kha mi zawng zawng khan an ngaihthlak deuh tawh loh avangin a vei lam chauh sawi a him tawh lo va, a ding lam sawi tel a ngai tawh thin a. Chuvang chuan zirtirna midang hnenah kan pek tawh avangin vawinia point a theih tawpin a ding leh a vei thil a ziakte tawngkamin Me God side leh man side han khai kawp kan tum a, in God what theory te an tia, man what theory te an tia, chu chu a mi zawng zawng tak chuan a vei lam leh ding lam chu chu kan sawi kawp kan tum a ni. Pakhatna atan chuan kan thupui atan chuan bo bo chi thum kan sawi kan tum a ni. Bible ah kan hmu a. Beram bo lu ka bung 15 ah Beram bo leh Duli bo leh Fapa tlan bo kan hmu a ni. Chumi pathum chu kan hmu a. Mithiam te chuanin Beram bo hian a sawi tum chu Israel te a ni tih te, Duli bo hian Jentail te tih te, tin Fapa tlan bo hian Juda te tih te an lo sawi a. Amaherawhchu vawiin ni ah hian kha kha pawimawh em em rualin, Kohhran mipui tena kan hlawkpui theihna tur anga ka rilru a lang, keima version in sawi kan tum a ni. Chu chu pakhatna atan chuan hei bo chi thum Bible ah kan hmu a, a bo thu kan hmuh rualin an zavai a zawn hmuh leh thu kan hmu a, an bo vek a, amaherawh chu Pathian hian a zawng hmu vek tih kan hmu a ni. Tiang chuan Bible ah kan hmu a, Beram bovin enge sawi tum a, Duni bovin enge sawi tum a, Fapa tan bovin enge sawi tum tih Bible hmangin kan en chho dawn a ni. Leh pakhatna atan chuan Beram bo kan sawi hmasa phawt ang a, Beram hi Bible ah vawi tam tak kan hmu a, Isaia bung 34 chang 16 ah chuan, Ka lehkhabu ah zawng ro kim lo a awm lo ang, kawppui nei lo pakhat mah a awm lo ang, chung chu ka ka in thua pe a ka thlarau vekin a hruai khawm leh ang a ti a. Beram bovin a sawi a tum chu kan thlarau a ni, kan ti dawn ta a ni. Keimah rilru a lan dan ka ti a nih kha. Chu chu khawiah nge inziah tih chuan Ezekiel a bung 34 chang 31 ah Nangni ka ran tlatna hmuna ka beram te chu mihring te in ni a ti a ni. Tin, Petera lehkha thawn pakhatna bung khat bung hnih chang 25 ah chuan Beram bo anga in bo kha tunah erawh chuan in thlarau vengtu leh hotu hnenah in kir leh ta hi a ti a, kan thlarau leh beram kha sawi kawp a lo ni ta a ni. Chuti a nih chuan beram bo hi kan thlarau a ni. Kan thlarau hi Pathian hnen atanga a bo ni ah khan kan thlarau hian Pathian zawn dan a thiam tawh lo tih hi vawinia sawi ka duh chu a ni. Beram kha a pu huang atanga a bo khan Beram in a pu huang hre mah se, haw nan mit nei mah se, ke nei mah se, haw dan a thiam tawh lo. Haw dan a thiam tawh lo avangin a zawng hmu turin a puain huam a chhuahsan ta a ni. Vawiin ka sawi duh sawi hi a ni. Pathian hi kan zawn avanga bo kan ni lo va, kan zawn hma hian a fapa ah Lalpan min lo zawng hmu tawh a ni. Chu chu Bible min zirtirna a ni a. Sakhuana chuan Pathian a zawng a, Kristianna chu kan Pathian hian min zawng hmu a ni. Vawiin hei hi Bible min kawh hmu a ni a, hei hi hriatchhiam pawimawh hle in ka hria a. Tichuan Beram hian haw dan a thiam tawh lo. Keimah thlarau lam nun atangin sawi ka duh a. Evangelist pa ka ni a, mahse ruihhlo hnuaiah ka tan a ni. Pathian tho min lo hrilh a, haw leh duh leh haw leh chak hian. Ka nun chhung ni hi a rum a ni. Nichin lawkah kan sa zo zo a, kan lak pawh khan a chiang em em a ni. Haw leh ka duh a, kir leh ka duh a, haw dan ka thiam tawh lo a ni. Ka chhungril nun hian eng anga pawhin piang thar te tih dan ang hi ti ve mah ila, ka chhungril nun hian Lal Isua a pawh a zo tawh lo a ni. Chu chu a pawh a zo tawh lo va, tichuan ka zawn hma daih khan aman a fapa min lo zawng mu a ni tih hi Bible hmangin ka lo dawng ta a ni. Chu chu ti hian ka sawi dawn a, i ram khuah ka han kal a, hei vanram kal hi kan duh tlang hle mai a, i tual chhung thuhil tu thu sawi hlirin ka sawi a, vawiin chu kan kal khawm tawh bawk a Lalpa Speaker thu sawiin ka sawi ve dawn te ka ti a, A rei deuh dawn tihna a nih chu. A lo rei deuh a nih pawhin min lo minute 25 leh ni ruk bak hi ka pel ngai meuh lo va kan kohhran a thu ka sawi hian vawiin chu 30 ka lo kai ve a nih pawn min lo ka thiam dawn nia ti kha kan sawi a nih chu. Tichuan mahni pawl chhunga han la in la speaker zet vak te hi a zah thlak a, chuvang chuan layman kha kan ni ve mai a, kan inkhawm te chuan chuvang chuan vawiin chu ka in la speaker la ti miah lovin ka sermon thupuiin a thlir lutuk a, sawi tawi chi ni lova ka ka min lo hrethiam dawn nia. Vanram kal hi kan duh tlang hle a, mahse Vanrama kan tih tur lam hi kan ngaihtuah tlem khawp mai a. Kan kohhrana Rev. Lalsawma a boral dawn hnaia thu rawn sawi khan Vanram hi kan ngai ta meuh lo a ni tih rawn sawi te kha ka rilruah hian a sang reng mai a. Vanram hi engvanga ngai ta lo nge kan nih tih hi ka ngaihtuah a. Vawi Vanramah khian vawikhat chu Mualmamah khan kan awm a ni. Ramhlun veng laiah Kan indan hma hlek khan kan rawn lut a, tichuan ramhlun veng laia indan na ramhlun veng laiah kan nghet ta a ni. Ka minu lawk khan Mualmama Addiction Centre sain ka pa hoin kan chho a phei kha drugs ka la ti a, min hruai chho a. Chutah chuan rui in ka khawsa a, ka pa hian naktuk zan chu lo leng tawh suam che, Pathian thu ka hrilh dawn che a ni min ti a. Ka leng lui a, pulpit tlang atanga sawi a mawi ka hre chiah lo va, ka rui hle mai a, khati laia keini damdawi ti hovina damdawi kan ei thin nitrosan chutah pawh chuan khuai a var ni lo, a yellow ngat a kha ka ei kan ei a ni, kha kha a sang a a chak a, zu um khat ka in bawk a, tichuan proxyvon kha Ka injection bawk a, ka haw kha ka pain a hlim dawn che min tia min han hrilh a, hetia mite hmuhsit a ral a lo piang a ral leh mai mai tur hi i ni lo tih min hrilh a ni. Ka awi lo nasa mai a, pian chhan ka nei tawh lo va, dam chhan ka nei tawh lo tih hi ka sawi a ni, ka rilru ka ti mawlh mawlh a, mahse ka pa chuan van ramah khian angel sang tam tak an awm a, chhiar seng loh an awm a ni. Tichuan, chu a ta chumi te chunga rorel tur chuan Lalthuthleng a ruak a, chumi a thu tur chuan Pathianin leilung pian hmain a lo thlang tawh che a ni tih hi min hrilh ta a ni. Mak ka ti em em mai a, vanramah khian seat hnuai nung bera han thu ve tura ka inngaih lai khan Korinth thawnkhat bungruk chang thum a rawn chhiar ta a. Tun dam chhung khawsak tu chu sawi lo, van tirh koh te lam pawh kan la ngaihtuah dawn tih hre lo em mi? Ti rawn chhiar a, Efesi bung khat chang li, hmangaihna thianghlim leh sawisel lova hma kan awm theih nan leilung pian hmain min hmangaih a, Krista Isua min thlan tawh ang khan ti hi rawn chhiar chhuak ta a ni. Ka thlan hma tein aman min lo thlang tawh zawk a ni. Pathian thawkin awm rawh se. Tih thu chu ka hre ta a, tichuan ka thlan hma tein, ka zawn hma daih khan Pathianin Krista Isua min lo zawm hmu tawh a, chuvang chuan vanramah khian ka lam satliah dawn lo, ka fak satliah dawn lo, van tirh koh te chungah ro ka rel dawn tih hi ka hria a ni. Chuvang chuan Rawngkung riakah Paula chuan. Tunlai tuarna te hi nakina ka ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat lo. Hallelujah! Pathian fakin awm rawh se. Hrehawm hi a hrehawm lo. Na hi a na lo. Kan thlan hma deuhin Gabriel-a te Mikael-a te chunga rorel turin Lalpan min lo thlan tawh a. Chu min thlan tawhna chu a fapa ah a rawn ti dik ta a ni. Hei hi vawinia ka ropui ka ti a, vanramah Ratukhuah hian misual deuh mai a awm a tih Pu Lalbila'n Ratupa thovin Pu Lalbila'n a sawi a, a rawn YMA-in an ensan tawh a kohhran dang pawn a hnawhchhuah laiin phuan lai tak a lo nia thunun lai tak a thi ta a ti. Tichuan a rawn haw hi chuan ar an lawi a, puan zar an seng vek a, engkim mai hi a ru tawh a ti a, a thi ta a. Amah lainattu te kha an thukhawm ve chaih mai a, a nu hian a chah ta a ti. Hremhmun tla tura a chah dawn chuan hremhmun tla em a, fapa kha ui ve bawk si a, vanram kal tura a chah dawn chuan a sual zia hrechiangtu hlir a rawn kal khawm bawk si a, fair deuhin a chap ta law law a ti a, engtin nge a chah a an ti a, Ye mate, vanramah chuan kal an phal lo va nih pawhin Keu tawn tawn ang che. Vanram kal hi chu kan duh tlang a, mahse a kalna dawn tak Isua hi kan hre lo va. Min thlanna tak mai Krista kan hriat loh chuan vanram kal ngaihna hi a awm lo va ni. Chuvang chuan Beram bo hian A pu a zawng lo va, mit chu a nei mahse a zawng thiam lo. Chuvang chu a zawng thiam lo avangin Beram hi mithiamte sawi dan chuan an hma lam hlam ngaia thui hi an hmu fiah lo bak hi an hmu thei lo e an ti a ni. Chuvang chuan Beram hi an bo hma em em a, pu mamawh ngawih ngawih a ni e an lo ti. Mihring nena lo tehkhin hi a awm mang e aw ka ti a, vawinia hian eng anga PhD degree nei pawh ni ila kan naktuk hun tur hi tumah kan hre lo va, kan vawiin tlai hun tur pawh tumah kan hre lo va, chuvang chuan mahnia kan zawm thiam loh avangin Fapa ah Pathianin Krista ah heti mai hian min lo zawng hmu ta zawk a lo ni. Chu chu Pathian thui min kawh mawi. Min zawng hmu tawh tih kan hriat loh vang hian kan zawng kan zawng. Pawna lo awm hi lo lut rawh tih tih a ngai, inchhung awm lo lut rawh tih a ngai hleinem. A zawn hmuh thu hi hlim hlim in hrilh ila kan zawng lo mai tur a ni a. Kan zawn hma ten min lo hmu tawh zawk. I Psalm 53 changah chuan hlauhna reng reng awm lohna chuan hlau em em in an awm a. Biram a be a be a, a pu a ngai a. Mi pakhat sawi dan phei chuan a hmelin deuhin chinghnia lo kal ang tih a hlau si a, a hmel sawi ngaihin a puin a hmu lo ang tih a hlau bawk si a, a ti a, a awm hi ka ti khawp mai a, a be a be a ti chuan A mai haw tum a kawng a hre tawh bawk si lo. A haw thiam lo tih pa pawhin a hria a, ran a tak hi a hriat avangin Beram zawngin thlalera ka kal dawn tih a bawk a hre. A kawng a hmun ching lo awmna hmun a va thleng ta a, Beramin a pual a hmu lo va, mahse Beram chu chinghnia leh hling laka chhan chhuak turin Beram bula pu a thleng tawh. Chuvang chuan Beram chuan a pu a hmuh ve leh a hlauh chu a lo reh ta a ni. Kam hnenah Pathian a awm a ni tih kan hriat ve leh kan thla lo muang thin Lalpa ram rawh se. Zawng zawng nghah lah a hmuh thup tawh a hmuh tawh thu bak chu hi zawng hmu zo chuang lo ang. A zawng nasa piangin Kalvaria mi rawn zawn hmuh tawh bak hi hmuh chhuah tur an hre lo. Kraws bak hi hmu chhuak dawn lo a ni. Hei hi i piang thar tur cheu ka rawn kal lo, in piang thar tawh thu hrilh tur cheu ka rawn kal a ni. Pathian zawn tirtu cheu ka rawn kal lo, ka zawn hmuh tawh thu hrilhtu cheu ka rawn kal a ni. Ka mi ṭhin a pian bikah hian a hrethiam lo tan chuan a bo ve thei khawp ang. El Bethel hun lai, ka pa te hun lai khan Pathian an zawng chu ni hran lo a, mahse mipui khan Pathian. Pathian zawn lamah khan kan kual ta a, kan zawng lo tur phei chu ni miah lo, mahse kan zawn avanga hmuh kan ni lo tih erawh chu kan inhriat a pawimawh khawp in ka hria a. A Bible kalphung dik a hi chian loh chuan kan zawng kan zawng anga tikhan kan buai kan buai mai ang. Hmanah pawh hei Pathian ina Krista a min lo zawn hmuh tawhna zurin mai hi Pathian nena inpawhna a ni mai a. Tawng mawi lo ni lo sela pian tharna tura tawng awm position thlak danglam tak pawh kha Pathian ina inbul a ni chuang lo va. Khati hun lai khan Pathian zawng pakhat kan philah ka zu maw lo. Chumi a testimony a sawi chu RV kha an siam thin si a. RV ah an va thlen khan councillor ten hla thu emaw Bible chang emaw a lo hlan lan chuan tih kha a ni a. Pa pakhat kha Bible a siar ngai bawk si lo va, an Bethel ve thin a, Bible chang lan tur kha a hre mang lo a, tichuan hla thu an Ti leh a, Bible chuan kha min a lang a, a piang thar nen piang ni kha tlan chho ve RV a, Lalpa chu ka hmu ta, Lalpa chu ka hmu ta a han ti a, engin nge pawl che han ti a, Kolosa bung rawh, Kolosa bung rawh a han ti a. Kolosa bung rawh a lo awm ang si lo va, e kawi teh ka pu zawng kir leh teh a awm lo tlat mai Bible chuan sawi kha a pawl nasa khan tia a let leh a a rawn kal leh a tunah chuan hla thui min pawl ta tih eng hla nge tia Kristian hla pawh pawh kha lo hre mang lo aniang Laltanpuia hla i thinlung thianghlim tumah la hmangaih ngai lohna ngei kha nia tih a kha ni a ti leh a ni awm a, a kha khan pawm leh mang bawk si lo va, a kir leh ta kawl thei kungah lawn a, a chang leh uisa leh lin vel a, a beidawng a tun tum chu ka tla harh zawk mai a ti ta a, tiang deuh kha a awm ve thei ni. Vawinia hian Pathian hian A min zawn hmuhna thu hi a ril ka ti em em mai a, kan hnenah lo awm reng a ni tih te hi a va thlamuan thlak em. Chutah chuan Beram chu a puiin a hmu a, Kha haw tawh rawh, ka hmuh che hi ka tih tur a nia, haw ve tawh rawh, kha kha i hna ve a ni. Haw ve tawh rawh ka hmu tawh che a, nangmahin haw ve tawh rawh a ti mawi kan ti tlat a, a haw thiam lo tih a puin a hria a, a ko ki a pu a, Beran min mit a nei a haw nan a mit a hmang lo, ke a nei a haw nan a ke a hmang lo, a pu mit leh ke a ring zawk a ni. Pathian nen kan haw nan kan thluak hi a tangkai lo. Isua hian kawng Lalpa hun a mawlh se. Kawng tluanin Isua ka zui zel a, van ramah min hruai thleng dawn tih ka hria. Vawinia hian ka sawi lan duh chu hei hi a ni, Pathian thlen a min kawh hmuh chu. Kan haw nan kan finna leh kan thiamna hi a tangkai lo. Min hruaitu Lalpa hian min hruai thleng dawn. Beram kha kawnga laka thlauh leh tur hian a puin a sawk mu lova, huam thlen ngei tur a puin a hruai haw zawk a ni. Min hruaitu rin mai hi a tawk. Pathian rin mai hi a tawk a. Abrahama kha Hebrai bung 11 chang riaka A kalna lam tur pawh hre lovin kal chhuah thuak awm a, a ti a ni. Khawiah nge ka nang ram awm a hre lo reng reng a ni. Ko kha Lalpa hna a ni a, kal kha Abrahama hna a ni a, huai kha Lalpa hna a ni a. Chuvang chuan Kanaan ram a ko lutu chuan ko hre lo mahse a hruai dawn tih hi Abrahama'n a hming tawp mai a ni. Chuvang chuan Vawinia pawh hian Pathian thuin min kawhhmuh a, engah hi kan hriat ka ngai lo, Lalpan a hria, ama'n min hruai dawn nei tih hi Vawinia Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Pathian hian min hruai dawn, ama'n min chelh ang a, ama'n min hruai thleng dawn. Chuvang chuan Fin vak hi a ngai lo. Tawng mawi lo ni lo sela min lo hrethiam bawlh a. Kei hi ka mi zia hi mi tawn va thing vak thluak hmang thiam ka ni lo va. Ka thluak hman thiam lo avang hian ka nihna ka chan turah hi chan hlo hi pawi ka ti reng reng lo. Chaw ai chuan Lal Isua in ngah bur mai a ni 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 mai ka thlang zawk a ni. Hei tawng mawi lo ni lo sela thluak idea deuh te hi awm. Lalpa hming lam rut chunga thluak idea deuh mai hi a awm ve a. Chumi idea vawrh deuh mai hi a tangkai lo. Kraws a hnawm tawh Lalpa pawh hian rawh se. Nih nih ni turin Lalpan min ko va, chauhah chuan kan mawl leh kan mawl ang a, Thlarau Thianghlim hian min hruai dawn nei tih hi vawi nia Pathian thuin min ko hmu a ni. Min hruai thui ve tawh khawp mai a, Lalpa ropuina ni se. Awm crusade-in Edikhamin min pawh ko va, blackboard nen ka kual mai mai a, ka kual mai mai maw tih laiin KTP Khawmpuia te ka speaker ve leh a, a tikhan a Kohhran hmeichhe Khawmpuia te ka speaker ve leh a, ka neih phak lo te ka nei ve leh mai ti hian a mak ve ang reng khawp mai a. Maw deuh hian kan hmel chung lam hian engkim hi a lo hria. Kan fate thatna tur te hi ngaihtuah tam lutuk. Cross Hallelujah! In ngaihtuah tam lutuk a in muhil thei lo a ni. Bera pawh kha puiin huang thleng tur hian a zawng hmu. Kawng lakah Beran kha a thluak a hmang hlim lo. Haw nan Beranin a thluak a hmang lo, a pu thluak a hmang zawk a ni. Dik tak chuan ka na ka chau, ka thlarau a chau, kan tih sa ni, kan thluak chak lutuk vang hi a nia. Kraws ai thil kan dawn hnem lutuk a, Chu chuan Lal Isua rinna min hruai lut lo a ni. He Beram pu hi chuan a pu ko ki a ring tawp mai a, a ke pawh a ring lo, a mit pawh a ring lo, a pu mit leh ke kha a ring tawp a, a pu khan huang a thlenpui dawn tih hi a chiang a ni. Chuvang chuan Vawinia hian hei hi Pathian thil min kawm hmu a, lawmawm em ka ti hei, a lawmawm em em chu kan team hi Tawite kan sawi lawk ang a, tuna min zuitu team-a ka rawngbawlpui te, a tirah chuan ka sumal vei te an ni, a tirah chuan drug addict te an ni. Vawinia chuan kan Deputy Speaker chuan concrete building chhawng thum a sa ta reng mai a, a nupui sorkar a thawk a nia, loan kha a hlawhin a lu duh zat kha daih chiah lo a ni awm e, sorkar a thawk a ni a lo a. Tichuan, hei ka lawm ve na pakhat a hre lawk ang a, Upa Maza kan phone a, Upa Maza hei rawngbawlin kan chhuak reng hriat a ni, Pu Speaker hi mi chhawktu ber a ni sia, engtin nge kan tih dawn, in a sa duh sia, a nupui sawrkar hnathawk a nia ka ti a, an lak theih aia tam hnen kha ka siam tawh lo va, bank hnathawktute chuan an lo sawi a, tiang chuan hei Upa Maza hovin an han bei a, Kan han la ta tunah chuan chhawng thum sa luah tawh mai a, an upa hmasa chungah pawh lawmthu kan sawi bawk ni sela. Tichuan kan leader in chutiang chuan an sawi rawk a, Vawinia hian a thluak hmang lo lo hi Lalpa thluak ring hi nakinah chuan a nuam rei kan ni dawn Lalpa hmu ram lo se. Hei hi Vawinia hian Pathian thuin a min kawh hmu a ni le. A dawt leh ah chuan Duli bo Ka Duli bo chu enge kan tih chuan Duli chu a pin a charah sawm emaw a tawm tar anga, hlate khua khawi a maw pasal tur kha va zin anga, pakhat a lo tih bo chuan nei tlak a ni tawh lo emaw ka duh tawh lo che emaw tih a ni dawn a, Duli pakhat a ti bo ta a ni. Chumi Duli bo chu zawn hmuh nan chuan hmunphiah a la a, khawnvar a la bawk a ni. Hmunphiah chuan enge entir? Hmunphiah kha ziak liam mai mai lo a ni tih ka hre lang teh ang. Isaia bung 14 chang 23 ah chuan tih boralna hmunphiin ka phiat ang che a ti. Tih boralna chu eng nge? Cross in Lalpa bawkin awm rawh se. Tih boralna hmunphiah chu cross nge hi a lo ni a. Duli chu a pi in bal atangin a va phiat chhuak a, a chal a thlen hma ngeiin a ti fai a. Chutiang chiah chuan kan bawlhhlawh ang ang hian min chhan dam a, kan nih ang ang hian min chhan dam a. Amaherawh chu, chu kraws thil tih theihna chuan van kan thlen hma ngei hian keimahnia bawlhhlawh bik sing duh am chapo te hi nitin min tih hlum a, min tih thianghlim a lo tum ta a ni. Hei hi Pathian thu min kawh pawh a ni hle. Tichuan, hei rilru tha pawh i nia kan exercise leh tih mai mai ni lo. Kraws hmanga thianghlim ni a ngai. Rilru kuang pangngai a ni lo. Rilru tha pangngai a ni lo. Calvary product a ni tur a ni. Pathian tak ram rawh se. Rilru tluang pangngai hi chu Hindu-ah pawh tam lutuk, Mosolman-ah pawh tam lutuk. Keini chu kan rilru a tluang pangngai lo zia kan hria a, Kraws hian min ching lo ta zawk a ni. Tunlaia kan inzirtir tam ber chu rilru tluang pangngai put hi van ram kai lo ni tih hianin kan inzirtir tawh a ni. Ani chuan in sakhua rawn lian ang a, keini aia rilru tha hnam-pui an tam lutuk a, Kristiana hi min rawn nei dawn. Keini chu Kraws ina a tih thianghlim kan ni. Lalpa ram rawh se. Van ram ngai lo thei lova Kalvari Kraws ina a ching ral enteh huatna ka lo nei a. Vawiin chu Kraws-ah khan ka lo thih loh zia min hrilh a, tih testimony kan nei ta a ni. Lalpa chu kan rawh se. Kraws tel lo Pathian sawi a va tam tawh tak em ve aw. Kalvari tlang thleng lo va mihring intih thianghlimna te a va tam tawh em. Kraws tel lo va mihring felna hi a va tam tawh em. Chuvang chuan vawiin ka sawi lan duh chu aw Kraws Aw Kraws, mihring hlui ei ral tawh. I hi a va ngai em? Kraws hi kan chhuan phawt chuan Kohhran hi a ral ngai lovang a, ram leh hnam hi a ral ngai lovang. Pathian pakin awm rawh se. Le hmun phiahin a phiat fai a ti chunga dan. Kraws hi a lo va hmu em? Kraws tel lo chuan kei minute khat pawhin ka thianghlim zo lo. Chuvang chuan kraws bulah min hruai ang che. I kraws bulah lo turin thupha ka sawi. Ka sual chu tam hle mahse min ti thianghlim leh rawh. Kraws ah hian nitin min lo hruai lut ta zawk a lo ni. Kraws ngai lo, rawngbawltu kraws chanchin tih tihpui theih tawh lo hi va tam em? Lal Isua chanchin sawipui theih tawh lo, Lal Isua chanchin sawi dawn tih hi dan kual daih a ni. Camping chu nei la ta au nasa ngawt mai. Mahse, Vawinia hian ka rawn sawi lan duh a chu, tumah ka ti bik lo. Kraws hi tel lo chuan ka fai zo lo tia kraws chauh hi kan thianghlimna kan fai theih loh ang chu. Le. Lal Isua i tinge tih nitin mahni kraws pawh mi sawi lo chu a ti. A kraws a keini putpui chi ni lo, amah pawn a pu zo lo, a tlu. Tichuan aman khai kang kan put ve tur chu keimahni kraws hi a lo ni. Hei kan put zawk dawn ka lo ni. Nitin ka duh zawng te, ka chak zawng te min rawn kraws ta hi. Ka chapo na te, ka duh ang na te, ka inthlah dah na te, Lalpa pawn aia awm mai mai, hei hi chuan a thlang a reng. Lalpa hi a lo thlang tak tak thei lo. Chu kan duhthlanna nge amah tel lova kan thlan nge chu amah min rawn cross a, amah thlang turin kan duhthlanna hi amah a chawk tho ta tinung ta a ni. Ka thurin number parukna min kawh hmuh lo. Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu a siam a, an sualzia leh an chungpingzia hriat chian tir a. Isua Krista chu an Lalpa leh chhandamtua pawm tura ngein pawm thei turin a pui a, anmahni a felna rah chi tin reng a thawk chhuak thin a ti a, a ei ral te ah Krista felna a lo chhuak thin. Anmahni felna ni lo. Kan felna te chu zing lamah kan fel a, kan felna te hnenah hian tlai lamah khawvel fel ve rawh tih hi kan phut zel a. Kar khat an lakah han fel a, kar leh hun chu fel ve ni kan ti tawh a. An fel ve ni an fel tawh chuan kan ngei ruk tawh mai a ni. Chu chu keini fel ve na chu a ni. Pathian felna erawh chu mi fel lo tan Kalvaria ral thung a ni. Hallelujah! Pathian felna chu mi fel lo tan Kalvaria ral a vek a ni. Hallelujah! Felna chin ral, felna ral ngei mi dang tan teh a, a fel man bat thing ve tawh ngai lo. Kalvari a felna ngei, misual te te an tan a hlan ral felna ngei kha Lalpan kan felna atan min pe. A tawp ber atan chuan fapa tlan ho a neih. A ro chu a chang ai a la. Ro a chang ai a ro neih a pa ina tlan bo pui. kir leh tum tawh lo. Nei zawng zawng a khawh ral vek hma loh chuan ṭam a kal thei lo. Fapa tan bo vang neihna em em chu a nei zawng zawng khawh ral leh ṭam tlak a inrual chiah hian unaute khawvelah hian inhmahna kan la neih chhung chuan Lalpa thuamna chang tura in surrender hi a tak theih tak tak lo. A mawi tawkin rawn kan bawl mai mai. Kan innghahna Lalpa lama kan innghahna chimral a nih tak tak lo chuan in surrender hi a lo theih miah lo. He fapa dan bo pawh hi a nei zawng zawng a khawh ral hi a vanneihna a ni. Tah chuan cham a lo tla a, tumah ei tur an pe si lo va, tichuan ei tur an pe lo va, vawk chawp leiin lo lama a inhlawh ta a, a inhlawh pawh a ni lo, mi pakhatin a tir a ti a, Bible a inziah dan chuan a inhlawh tih chiah pawh a inziak lo a, tichuan lo lama a tir a, kir leh a duh ta a, a rethei zia ngaihtuah a, cham tlakin a pa inchhung nawm zia a hriat chhuah tir a ni. Khawvela kan inghahna thi a nih loh chuan Pathian hi lo ngaih tak tak theih miah lo va, Isua fapa hran bo hi a neih zawng zawng a thawh ral hnuah haw leh a duh ta a, vawkchaw kuang kalsan a lo ngai ta a ni, a vawkchaw pek na nen. Vawkchaw kuang kalsan lo mahse pa fa chu ni tho. Fa nihna a bo miah lo. Mahse bo miah lo chung khan vawkchaw kuang bulah a cheng hlum that thei tih erawh chu hriat a tha. Fa nihna chu bo miah lo. Kan ramah hian a ka chhandamna a bo chuang lo, heti hian awm mai ila ti tia iak iak hi hrem hmunah ka pa ti hian a la lam zak zak dawn tih te pawh hi awm ve thei deuh mai nia. Bible kha en chiang ila. Mi hausa pa leh Lazara tehkhin thu-ah a Isuan a sawi a. Mi hausa pa hrem hmunah mai bik a awm a, Lazara van ramah a awm a. Mi hausa pain a han koh dan kha engtin nge a koh kha? Ka pa Abraham a han ti. Hrem hmun atang hian ka pa fa min ruah tawh si a, engati nge ka tlak a la tih theih dawn a nih hmel? Den deuh a ni. Ka chhandamna a bo chuang lo kha kha a ti lo mah ila, sual reng mah ila tih lam a ni lo a nih chu. Chuvang chuan fapa hran bo hian a pa thuam chang tur chuan fa ni reng mah se a ril a tlang tlat. Fa ril tlang hi engmah hlutna a nei lo. A pa thuam chang ngei turin vawkchaw kuang a kalsan ta a. Tichuan, vawkchaw pe ni pakhat in lo lamah tir teh. Vawkchaw pe tih hi keimah a var zawhin kan sawi leh ang a, chan Leviticus bung 11 sang sarih chuan vawk chu tin kak mahse thian leh a thian loh vangin Lalpa tan thil tenawm a ni, thil thiang lo a ni tih a ni. Chuvang chuan thuthlung hluiah khan vawk kha thil tenawm a ni a, chuvang chuan, A tin kak mah sila thial hle ka thial lo. Maw thil a ei khan a thial lo avangin chuvang chuan thil tenawm a ni a ti a ni. Vawk chawp ka intir a ni. Vawk chu enge kan tih chuan Nahuma bung khat chang 11 ah nangmah a chhuak Lalpa ka la thil sual ngaihtuahtu suah sualna thu rawntu che awm a ti a. Isua ni lo kan ngaihdan duh dan thu min rawntu hi a awm a, chu chu vawk chu a ni a. Tichuan ang te thinrim te a duh hun hunah thin a rim thei a, a duh hun hunah a ang thei a. Tichuan i duh tawk ai ang te khan vawk chaw i lo pe tih a ni thin. Dawt kan sawi te khan vawk chaw kan pe. Chuvang chuan vawk chaw pek na atangin hei awm hmu hre ah te hian ka nu ang tawh suh i tih chuan thin a rim mai dawn a, ka nu mi rel tawh suh ti lovin ka nu vawk kha chaw pe suh. Kan rel hmak mai. Ka nu vawk mi rel tawh suh, ka nu kha chaw pe tawh suh. An rel hmak mai. Tichuan vawk chawkuang chu a kalsan ta a. Vawk chawkuang a kalsan veleh a pai hma tak atang a lo thlir a. Fa ah a la pawm a ni tih hriat nan pheikhawk a bun tir a ni. Juda hnamah heti hun lai hi chhan in pheikhawk an bun ngai lo an ti mithiam ten. Chuvang chuan fa ah a la pawm a ni tih entir nan pheikhawk a bun tir a ni. Pa thuam chang turin fapa tlan bo a haw, ka biang thar tawh tih rih tawh thiam ni lo. Lalpan vawinia hian a thuam famkim e, Krista thuam a min thuam theih nan vawk chawkuang pawn hi kalsan a lo ngai ta a ni. He kalsan tur hi kan lo ngah hle mai. Tah chuan pa thuam chang turin papa tan bawk a haw a, zungbun mawi tak ho lo la kutah bun tir ho. Hei hi chhungkua dinhmun sang tak sawina a ni an ti leh a, kan mithiam ten hei Study Bible ah te pawh an lo ziak a. Tichuan, silhfen mawi tak kha rawn la ula, maw ti a ni. Sintir rawh u, vawk chakuang bula rawn hawpui kawr chek ni lian kha a pa inchhung lo nan a tlak lo, iksik duh ang chapo huatna khakna mi er ru ran a rawn bawlna hi Lalpan van luhpui atan tlak a ti lo va, leia kan dam lai ngei hian Krista mizia in min thlak ta zawk ang. Krista zia, hmangaihna zia, tlawmna zia, ralna zia, midang zawk ropui hre hla thu a ka duh em em chu MBA hla, hmana an hla Thih avanga rama fel dawn chuan kei hmasa ber, dam avanga rama fel dawn chuan nang hmasa le e, thih avanga rama fel dawn chuan kei hmasa ber. Vawinia hian Isua silfen pawh a lo zingah hmang ngam tawh lo, vui vaina silfen hmang ngam tawh lo, Beram lo silfen a inthuam te chu engah mah hian a tina tawh dawn lo, Lalpa fel rawh se. Kan thuam hi e van luhpui nan a tlak lo va, rawngbawlna a tlak lo, thiante rawng an bawl, mahni rawngbawlna a tlahniam deuh, thiante rawngbawlna a lo alh deuh, lawmna thlen silfen hi min hleisak a. Beram lo chhui lo kawr chuan amah mi thuam ka ṭhen a ni. A hmu a, a nuam hi a ti. A hlu hi a ti bawk si a. Chu nun ram a chu a va hlu tak em! Amah silfen in min thuam, kan bawlhhlawh zia min hriattir a, kan tenawm zia min hriattir a, Kraws-ah min hruai thleng a, Krista silfen chu Lalpa min thuam ta zawk a ni. Le, chumi nun chu vawinia hian fapa tlan u chu haw leh ta, an hlim a liam. Vai film-ah chuan a u kha lo haw leh a, a rawn lut a, a u hovin an nam a, tractor nen an haw tir a, tilai tractor pawh awm lo va, tah chuan a u kha pawnah ding ta a ni. Fiah hlawh hnenah chu engthawm nge ti ei vak a, a nau kha lo haw a, i pa in se maw ka tal alawm a ti a, a thin a rim a, a lungawi ta lo va, pawnah a ding ta reng a ti, a pa in thlem a, nang te chu ka fapa, chu chu mi hma chuan ka thian i thu lah awi lo ngai lo, hei leh chen sei ka chawm che a, ka thian nen intihhlim nan kem te pawh min pe phal lo, sawi fapa maw ti zuar hnena lei zawng zawng thawh ral pawh saw lo haw a, Nangin berah mi lo kal vei maw? a ti a. Tichuan, Nahse maw mi lo kal vei maw? a ti a. A u chu nu duh ta lo a ni. Vawi ni thleng hian pawnah la ding a ni. A nu leh ti khawiah mah inziak tawh lo va, pawn a dintirtu kha a thil tih chhuan vang kha a ni. Chhuat tur nei lo pa hmangaihna chu chhuat kha pa thuamin a thuam ta a ni. Eng anga pawn ti tha i a chhuat tlak hi lo awm lo, Lal Isua lo hi chu eng ang pawn in pe mai la chhuat tlak a lo awm lo Isua lo hi chu. Kha pa patlan bo u zawk kha a pan a thil tih a pawm lo a ni miah lo va a pawm lutuk. Kan thil tha tih lo pawn a pawm lo a ni lo, mahse thil tha tih kan chhuanna thinlung hi Lalpa hlawt a zawk a ni. Tichuan, Pawnah ding ta ding tirtu chu a thil tih chhuan khan pawnah ding a, tichuan naupang zawk chu hlim takin an awm ta, naupang zawk nen vawinia hian Pathian hmangaihna chauh lo hi chu chhuan tur kan ni. Pathian khawngaihna chauh lo hi chu eng ang pawn ti tam ve le. John Wesley kha thih dawnah an zawt a, Enge i thuchah duh nunu min hrilh rawn tih khan a thusawi chu en teh u. Misual ber chhandam a ka awm tur hi a mak ka ti a ni. A pian thar hi va mak a ti kha thi dawn a mak a la ti. Lalpa hming ram rawh se. Mi Pathian chhandam na hriat chian tak tak chuan pian tharna atan mak an ti a, hnuah mak an ti tawh lo a ni lo ngai lo va. Englai pawhin mak an tih ber ah chu Kraws a Pathian hnathawh hi a lo ni. Chu aia mak danglam hi a lo awm lo a ni tih Pathian thuin min kawh mawi. Tichuan vawinia hian kan la haw leh vek dawn. Piangthar zawng zawng, Lal Isua ringtu zawng zawng chu he fapa tan pawh hian vawkcha kuang a kalsan. Kalsan lovin pa thuam a chan thei lo, pa in a thlen thei lo. Kalsan nei loh chuan chakuan reng hunah a kal thei tlat tih hi erawh chu sawi ka mangai ka ti a. Chatuan hrem hun tel lo van ram ringawt sawi erawh chu a hlauhawm. Chuvang chuan vawiinah hian fapa tlan bo in phan kalsan neiin a pa hnenah kir leh tih kan hmu a ni chiang takin. Tichuan a haw leh a, a pa in a lo thuam ta a, pa sik felin a lo thuam ta a ni. Tiang chuan vawiinah mi pawh kan la haw leh dawn. Jeremia a Samuela pahnihna bung 14 chang 14 ah kan la thi ngei ngei tur a ni a, tui sik pawh tawh hnu ruh thei lo ang hi kan ni. Pathianin nunna a la bo a ni lo va, a la ta bo a chu a lo kir leh theih nan rem a ruat a ni zawk. Thihna hi thihna a ni lo, a la ta bo a kha a haw hlen theih nan thihna hmangin a hruai kir leh a ni a ti. Nizamah Ngunpui lura thihna ah ka zuk a la thu ka zu sawi a, inkhawm banah Unau te aw eng a ti nge thi ngai thi ngai ngai mihring hi a thi ngei tur a ni tui pawh tawh a hlawh thei lo vang a ni. Pathian in nunna hi a la ta a ni lo. A la ta bo a kha a kir ve thei nan rem a ruat zawk a ni. Hallelujah! Chatuan a kan bo tawh loh nan kan kirna atan thihna hi Lalpan a lo hmang ta a ni. Thihna avanga lu sun zawng zawng te vawinia hian kan kir leh theihna tura kan haw lehna remchang a lo ni zawk thihna hi tiin Pathian tuina tawpin a khar sak ta a ni. A thu kan sawi Lalpan kan zah kan lo sawm bawk se.